Thil tak tak danglam ve ngai lo hi i buaipui ang u. Thihna ko tlangah pawh danglam ngai lo. Thihna ko tlangah hian ka hlawh tam te, ka hna te hian awmzia awm tawh lo. I thihna ko tlangah chuanin tunge ka nih tak tak hi a hriat tawh thin a ni. I thihna ko tlang mai ni lo, a piah lam thlenga min hruaitu tur Lalpa hi buai buaipui hmasa ber ila, A dawt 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 leh hi ka rem thiam tawh bik lo. Mahse Lalpan a lo thiam lutuk a min rem fel sak thin nih chu maw. Khalai kha a nuam a, a ropui ka ti a. Chuanin kan sawi duh zauh a chu hei mi tam tak hi ka hmu thin a, mithi te hi an awm hianin an chanchin te hi chhungte tang hian kan lo ngaithla thin nih chu tawh. Chulai an sawi thin chu a dam lai chuan chumi mission field ah chuan a kal a, I Pathian rawngbawl hi nuam a ti lutuk a, Pathian fak hla chumi chu duh thei lutuk a ti thei. An chhungte sawi nuam ti ni. Chumi tum chuan cheng chuti zat chu rawn hlawh chhuak a ti lam hi sawi tawh ngai miah lo ni chu. Chu chuan thil tak tak hi enge tih hi ti fia a ni. I thihna ko tlang thleng pawh pawimawh ka tih kha. Thil tak tak chu kha kha a ni. Chuvang chuanin kan chhung kan thih hnuah pawh kan chhungte thlamuanga dahtu chu kan chhungte hian Isua neitu ka ni tih min hriat hian thlamuangin ka chhungte hi ka kalsan thei dawn ni. Chu chu thlamuanna ka chhungte ka pek kha pawisa lei thei ni lo. Ka chhungte hi ka hmangaih a nih chuan Isua neitu ka ni tih hi an hre tur a ni tih hi ka thupui ni tawp mai a ni.